ram vachal chen som pakuana wang che khowal ru te chuan silai rik na lam chu panin film khur le man mo takian an kalzar zara khofing chatin leilung alang thei to boka ramchin reta chuan kal har salo tak ani to rengane lai orapo ral rata silai ria khan lo har ve to in zan lama thil thleng de chu hreom puwa langlovin pangai takin ati ti le bora ral rata chuan wang che khotlang walte anon thlen vat arin thule tan mun siawa an lo bei let mai lo chuan tlan siatin omzia anei lo ti thu aril ngal mol boka lai orapon ama awangin achian pa ral rata chu din mun lo oma ading le ta ti hriain a in thiam lo kher maya ma se eng ma ti thei anei bek si lo ral rata chuan nimin lama wang che khotlang wal atha tak te silai alak sak zinga fung khat chu lai ora pe in lompa eng po thleng se thei top chuwa kan bei let angai don ani ti hian lo om tala thom beng cheng lo siam ho suang che kan wang che kho chu roi pengin katluk rum tir vek don ani ti in hachang a thial baba lai ora chuan silai chu chul liawin lompa ichunga kalom kher mai nang om lo la chuan ka taksa hi ruang rim chetak ani to om sia kalome o atile sapa ral ra da chuan lompa lom thu in sil oi to lo itiang o nang ma wanga nung tamal thove trek kani e tin wang seval rual te laul kal na tur nia arin lama silai fung thum lai ak chungin atlan liam ta lai ora chuan hetia liam pui tuara thian te ti khomuanga ral tia siam tu ni le thian te ven nga ya aum ta mai chu nuam lo ati hlea ma se ama a in ti hlum te ani ngot lo chuan ti thei dang anei si lo a thei ang anga ral ra ta lo pui ve turin an ria na thing nuai tang chuan kil tin melin alo in ring ve rana ral ra ta po zan lama an kal na nu ron chuya wang che khowal rual film khur ti ria taka ron in zui dia chu a en kara a masabera kal chu ka thluk top tumin atin wanga silai apua midang te bi ruk vat thailo na mun an thlen hun ngakin silai cheng chu akaw sa tran to a wang che khowal ro te chuan ni china pu kan hual kha nimin lama mi dei to ania wangin ral ra te chu an om nei ring lovin fium khuroviao ma se an ral muang ru le thunga chu an rin dan le an ni me ral rat khokheng ral rata an laya thlamuanga poizia ria in siam thale turin hun an nei talo silai alo puak dura amasabera kal an ho tu berchu athal ngal topa tlangwal te chu an phusuawa in phen na tur an zong ngal ruai boka chuti lai tak chuan silai alo puak le dur mai le wang se tlangwal pakhat in phen na tur zonga tlan koi zok chu thlang lama alom thlale tanola thing le nim buk belin wang chewal rol de chu an bo ta diaka ma se tlangwal pakhatero in phen na thing chu ate dewane silai ron kap tu omna melin adak chuak de a amai pangking po ada chu ma chuan silai alo puak rile dura chu tlangwal maya tak chuan ral ra ta ngen mu saver vor chuan kwa aron reu ngal sia meile avir noka thanglama alum thlale tanok noka wang chi khowal rol mi som le pasari te chuan an mi bei ral ra da chu an rachiang boka an basangam lo ni mai to lovin chi tak chungin an lal thu pe an bo zui ram ani bere
ma se atam zok an ni boka in huai chuin malam an pan thei ve zela aral rata pon asilai phung thum makaru anu chuan aso khat le ngal veka chuti lai tak chuan wang chewal rual te chuan a omna an ron hreta ti hria tak mai hian mi som le pasari lai te chuan an ron ka ron ta dur mai le ral rata tomna thingkung patling pani pomvel zetalian chu khemther sungin ral rata ero engma thlenglo ang main asilai mu le zen aso thamol mola wang chu khowal rol te silai ri are rual chuan ral rata silai puak vele durin angen mu chuan wang chu khotlang wal silai kap zolim a in phenna alu kim ma chia beka tak chuan azu verle ta sia wang chu khotlang wa chu biak tlak loin ale thlangal hona wang chewal rual mi som paruk la om te chu an fim khurin an in phen na thewa chuan an thei to tak mewin an tom ima ma se an hriat lo thil ral rata chuan hriain thil a poile tatlat mai buk phena biru te an pil le zuk lai chu ral rata chuan lo mukarin an om na zone om vela chuan arin ka dura patling na tuar cherry rongin azui ngal zat boka abula tlangwal chuan in phen na chu a him lo ti hria in tlan siat tumin ading man chau tia chuan ral rata ngen mu chuan atukhuma tak aron sutlang le ta sia mai le chu pa chu malama bokngal thlorin thanglama alum thanghal hona wang chu khowal rol te u mi zui to lo ula in nun a sei pha zo kang mi zui reng ani chuan amal malin katilum vekang cheu tia vona tong kam wang chu khowal rol te chuan an dong zom ngal zata an lal an lo wang chawa zui zel an nia sutiang vona tong kam an han dong le phei chu an zam chiat pha kher mai kirsan ngot poni se an lal lian hriwa khan engtin nge alo don sonang ati hlum lo ve pon khuwa tanga no chu emo endong emo tal chu an hlo nge in anin ring box sia an bei zui se lani chuan an nun na in atuar ngei don ti an rakhiau mai box sia du thlan tur hrelowa tuilai rapin anin khapa nakina chuan silai lo puak rile durin wang chewal pakhat chu athal le hora chuta zat chuan tlangwal pakhat hian kan mi bei hi hring mi po vani neksu adu chuan bei zui ula keizong ka ho done kan ni mei ro se tin an local na lama chuan atlan ho tawang wanga midang pali te pon zuin an tlan ho ve ngala mi som labang te chu awin wang chewal rol te u nang ni chuan in lu in zuarani ang mo in lam let na hun ka hon saklai cheu hian tlan ho ro u chuti lo chuan in thi ma chu ka bei zuyang cheu ral rata chuan atile ta cher mai wang chewal rol te chuan idu ang chuan han che ta pau che nang mi pakhat lek hlawa tlan che tura wang che khowal rol de hi min nga yem ni lal lian rima khuwa wang che khowal rol te kan ni hi an tilet ve chera ral rata chuan ani ahnu mi man chu han tum le ula ti nia vo in ni nge ya ka thal vek lo cheu ni chuan ka ming hi ral rata ni lawang atilet ve ngata chuta le wang chu khowal rual mi som te chuan an ka ron le ta ngek mai zong ral rata in phen na thing chu an kap ther sunga chutianga an ron ka ron rengani chuan a in phen na thing patling pani pomtia zet chuan atluk san thei nge yang chu ral rata pon a rekhiawa
wang che khowal rual te silai ri thang khok are rual chuan voi khat a han kap let ve dura ma se tin zon big nei lo kap mani boka tuma aka fu lem lei lowa ma se wang che khowal rual te chu an tom im pha ve thunga chu hun rem chang chu in a in phen na tlan sanin wang che khowal rual te om na veilam muala chan mun siam le ngalin wang che wal rual te chu silai dong sei ruang chuan atin le tawang mai le melma ten a om na ngaya alo omemoti in a in phen na thingkung sopa kha thluk tum chuan an han kap rual le ta ula chutia an silai an ka rik lai tak chuan an pia tangin ral ra da chuan a chan mun rem zeta tang chuan tlangwal pathum lai alo thal ngal top topa wang chewal rual te chuan an mi be chu an om na nia an riata khan a om to lo ti hrewe ngalin an in siarem ve ngal vata ma se chu hun reilo te chung chuan tlangwal pani an thal bel le man tlat mai tlangwal panga la bang te chuan ral hra ta che dan chu mak an tin bai har an ti kher maya eng tiklain nge chan mun alo son ti po an hrelawa an pia atang aron kap thal hon anisia an zam kher mai ma se upamin fa te an nin noka chuti maya tlan chia chu an tumbik lawane an silai te so chale in ral hra ta om nalam chu an bi dek loma ma se pasal tha ral hrat ko kheng ral bai thiam le ram wachal mi ruk na chu an mu thei tlat lo chutia an bi dek lai chuan ral hra ta silai alo puak le thora tlangwal pakhat thing phe na changa ral hra ta om na zonga bi dek tu mi ta tak chuan ral hra ta ngen mu chuan aron ver tlang le ta sia mai le wang che khowal ro de chuan an thian pa thlang lama lum tha top chu an en thapa an ni ram wachal po ni lo tlangwal na ran tan chuan an mi ral hrat zet le ram wachal pasal tha ral hrat man tuma bai zel chu thil ti mi anilawa ma nilu zuar mai an ni ti po anin hrachiang ta kher mai ma se ral hradan tlan ho tura ati line an tlan ho silawa an thi ma chu a zui zel don ti an rakhiau to boxi an chan chuan mai an chan po atluk to lo ani bere chuti lai chuan ral hra ta silai alo pogrile dura wang chi khotlang wal pa chu thlang lama ale thale ngal topa midang pani labang te chuan eng soi set lovin an local nalam panin an tlan ngal pura chu vele ral hra da po rang lutukin abi ruk na changa lo chuakin wang che khotlang wal te chu min atlan dok ngal zoka raya main mautluk ni om vel hian ala phalawa silai mu thun kha sa vek again chuan tlan chunga tinin ahmed puak ngal dura chumi rual chuan a masazo katlan wang che khotlang wal chu malama abok thlora a hnunga tlan tlangwal chuan le hoyamap lo hian atlan tlang san boka ral hra ta chuan aka thluka chu a en zoka chu pa chuan ral hra ta chu mel trokin mitilum vat mairo analotuk tin anung zang atanga silai mulutin aver tlang na lai apum chu domin aka atang ti chuan thisen apu chuak thota ral hra ta chuan iduang chuan le ti zoi sapin chu tlangwal hong chu azai ngal hroya achima thisen kai chu pa puan vela chuan tarfa in pakhat zok tlan liam nalama chuan atlan liam vele ta ngala wang che khotlang wal tlan se ta pon kholung do thlengin a tholoi loya tlan pa a hoile zok lai khan a thian atlan san ta ka thut sila ral hra ta thulai a mo wang khan a zui to lowa nga in
lungdoa chuan a thu khomwang hleka khuwa alu huna lal le upa te ma engtin nge a soyang tia a in ngai tu alai chuan tlangwal ding ro le ti thom a heta phut mai a ha lu tu ka wanga a thok ko ka a thu soi tur a ngai tu alai khan nunglam lo mel pareng sela chuan ral ra ta silai ko mor a ma son lo tur a ral ra da chuan a silai mu om to lo chu mangtang kain tlan chiat itumani chuan ka kap thal nga to pang che mipa le mipa in ma son nge in kanin bayang chu i siam phor ro le ati chang khola wang che khot langwal chuan phur lo mel zatian a chem pui hriam za chu a phor zala ral ra ta pon a silai chu lungdoa tung tha in alulak chem hriam hrei chu a phor tlevura wang che khot langwal chu azam chekher mai ma se tlan chiata ka thluk top niai chuan ral ra ta chem laka lu hlo ni chu a thlang zo ane bere ral ra ta chuan heile han che ta che heile chen mi tha tumin min uma hei aya hun tha kalulak na hun rem chang inei le to ngai lawang ativot araya tlangwal chu atha akhur zaya za po don zo lovin ral ra ta ma chuan a thing thirupa pasal tha ral rat nang ang pasal tha khol kai meu ma chon tur je chuan ke ve hi zong kala naw lu e mai za ngai na nei lo angin soi thin chema se za ngai na chete tal inei be sein I ma thing thi in ka ku ne midam ram ro thi kala du lo ne ati ta thlo ta ma ninun hum tura tlan sian na hun ka siam chewa itlan talo kha poi itile angmo voin nitlak ma in katilum vek lo chewani chuan ral ra da kanilawang kati to kha ral ra da kaninge ye ti fianan kati hlum che nga ye ni ngai dam na tel lo o riam rei hian atia wang che khotlang wa chu a lau thong kher mai eng tia han ti le tur nge ti po rathiam lovin akun tloka chuti ema lau thong le nun luta dam du chu ral ra ta chuan aven en vonga anun in thlak ba kha chuni se eng kho soi set lovin athal ngal top nge yang le anun luya anun ron na te chuan anno lakien san lo samai hi ania alulak chem chu hum nget soin ama a wang chi khotlang wal thukun lai chu a en wanga voi khat lek a chem chu a vai zawani chuan chu wang chi khotlang wal lu le ataksa chu a in then sang nge heng le a chem ken na ku chu ti che chak le ma se aril ru chung ril bera a hun kal to zong tha ti lo tu chu lo lang zokin a thil ti mek le a ti le zel tur chu top san tura ron thril ni mai hian a in sia aril ru le lama thung chuan ral ra inun siam tha to mala heti khopa nun ral tia siam tu chele ipa nun nange po za ngai na tel ho lawa la tu te khomi reng tu ma izu aturani lo chu thu lawa po pasal thana ran mai nilowin khual kai thang hat khopa pasal tha ral rat ram wachar le torhlel om inia nitlak ma nge ya ti hlum vek itum thu isoi nge kha iti lo tling lo ni chuan I ming than na le I ming that na hi I lo nge don hun tha I siam sak to a tok to I thu soi kha I thlen dik tir nge tu ra ni ti hian a reboka wang che khotlang wala chuan lau em chungin a chunga thil thleng tur chu a se pui ruwa tor top mai ane pasal tha ral rat kho kheng ram wachal ral rat chuan thutluk na siam har atikher mai tun ma alo ti thinda a ti le mai chu atana thil ol sam berani ti po a heilove ma se anun luya ki re chu a thil du lo ber ani boxi
chu wang che khawt lang wal ngawng chu fik mok pawh ni se tu man an nem bik top lawang le nakina chuan buang ban sal hian tlangwal kadamang che thola in lal hna thu mi han ken sakang che lal lian rhima lal na wang che khuwa hi atlu chedon a hun top ni ya telve du lo te chuan khuwa hi chua san rang ro se chu ti lo chu ka vai ma don ani han tiang che kal ngal wang ro le ati ta zoka wang che khot lang wal chuan mak atin alom kher mai man mo taka tlan lokin an soi chin mi torot ra ta chu an soi ang ema nun rong anon alo ni lo topani don hi tiril ru chungin kholam apan chonal nala tikhan ram wachal thensom pakuana kan lo chiar zo vele ta